Voinakan movie en ho tur chu American science fiction film Geostorm ti ania atop thleng mineu en sakle theu don nia kumsang ni som pakwa ania khovel mun rang ranga tuilian ni sarap thak tak vur khal tui hum maite athlenga khovel mun rang de chuan har sanai nang lo tak tak tsunami tuilian khokheng tlangkang lir nging typhoon le vaccine la du lo kongzo te thlengin khovel mun rang ni chuan har satna an tok me kani tuilian te chuan second railo te chungin khuate anti chia a lower manhattan phei chu kho chaklama tanga tuilianin railo te chungin alem pil vekani madrida phei chuan nisalu tuka wangin Mihring million hilai an thi pha bok chunga wang te chuan khovel mun rang de chuan mani in chiatna chu an do hne don lawani ti ain thria ti chuan in sui khom zai an relta even chu akhai pa berni in scientist thiam ber te manga satellite pakhat Dutch boy ti chu siam arota an siam ta ha takin scientist te po an thoga an tan mai ni lo he khovela Mihring zong ta na ni ti reng chungin an thogani ti chuan rim taka an tho hnu chuan satellite Dutch boy ti chu an siam zota Dutch boy chu satellite dang zong te nen mai mom ril ang maya thunzom putin na athok ni khatle ka po khovel mun ranga chiat na chu are ngal duak mai an project chu international space station atangin scientist ten anvil renga Dutch boy siam chuak tu program le a design tu ber chu chief architect Jake Lawson ania scientist dang zong po akai hroya hnoya an thok vekani chutian mission ber alo hlotlin ta ka chuan US sarkar chuan Dutch boy chu anta ania an mani ti vekani ti in nei an tum tamai ma se chumi tan chuan Jake a pompuina anga yani Jake chuan chu lopom loin ram pakhat chi ti ani lo ziale ram rang tanrol na wang jok ani ati tlata wang chuan a hna tang chuan an banta a ai o turin anaw Max anda ta zoka Max le Jake ain mu chuan Maxan official lamin Jake banan tum thu hria in chumi anti hlotlin theinan apuiti Jakean a hriat chuan thinrim takin Max chu angai dam don lo ti in a an khuma akal santa ani kumthum lai aliamta Dutch boy pon kumthum chung chu engma boina omlowin khovel chu ahum him zela ma se ni khachu Afghanistan roma US sipei de chuan thaler hun laili asalai taka chuan vur an hutatlat mai an han fanvel chuan chulaya Mihring omte chu thlivot lutuka wanga lokhal vekin an huta US sarkar hna chuan thlen ngal watin meeting anei ngal ta chunga chuti lai chuan Max chuan anupui hual Sarah Wilson chu alo hmuwa Sarah Wilson hi US an secret service agent ani meeting na chuan president le secretary chuan khopakhat vura achanna chan chu Afghan satellite le Dutch boy in thunzom na lama chian lo na awm wangani ti in an lo soya achin feldan lamzong loin thil thleng thup dan an zong ta zoka chu Max angai dan ani talo loading chuak phatin Mihring nun lutzia le soisel to lo ai chuan achin feldan zon athat thu le space station lama engineer thon chawa chutiang thil a thlen non to lo nan US lama report lo pe tu tur anmamo thude chu asoya US secretary of state Leonard Deckham chuan engineer thon chau tura chuan Max hna a unau pa Jake chu anmamo ti hrilin achan po Dutch boy chu Jake aya hrichiang tu ma anom lo wangani Max chuan Jake mu chu hredeu ma se mu atum ta thawani space station lama chuan scientist le astronaut te chuan Afghan satellite lam chu anlo siam thave me ka astronaut pakhat chu satellite hlui zogami data zong chu buena omlo hriat theina tan latura ti ania chutia data alak nu chuan mi tuinemo anti tirang main athuk to ngal dei mai chumi hnu loka chuan air loka chuan tang halin
dar thalang alo ke chuaya van theng renga chupa chu a thlok chuak dei mai ani Jake alo langa Florida chengin afanu hana chuan kar topa piangin a tlo ve thina Max avathlen chuan hana chuan hlim taka lo pomin apa chu machine mak tak asiam thin thule engineer a china chuan a hna a an ban hnuah po engma a thlak danglam lo ti in alo hril mola Jake chu lo chuakin Max a hmu chuan alom lo ru hle ani ma se Max chuan Dutch boy chian lo thu alo hril ngala Jake chuan awoi lo thu lo hrilin a thil siam reng fu loin awm ngai lo ti in alo changa ma se thil hrang an soi hnu chuan Jake chu space station lama kirle chu adu veta Climate Council headquarter Hong Kong lam alo langa Dutch boy hnuaya an supervisor chenglong chuan adan pa ngai angin office a na athok me kani khuwa alum ema wang chuan dora kalin tuile artui chu aleya akirle lama chuan artui chu thau palin an enzuya artui thau chu kholaya chuan aloin kangbar mai mak ati hlea chuti lai tak chuan lir lo ngingin kongpui tang chuan tlang kang hi alo chuak ta thut mai mi puite chuan an himna zongin an tlan cheta supa chengpo akara lutin atlan cheve ngal vata ahnung lama kongpui chu tlang kanga wang chuan lo chephei zelin skyscraper de chu an tlurum ruma khopui chu a cheta cheng chu tlan chuak thei hramin lei a thlen chuan temperature chu ama in alo hniam le ta vak mai Jake po thok chuakin space station po kumthum chung a hmu to lo wang chuan a hlim ru hle a chief scientist le stationa an commander ni bok ut face binder chuan lo lomin an crew then khate chu me hriat tirna alo nei mek boka khovel lam lo lang le in cheng chuan Max chu callin China Dutch boy database a log in theilo thu lo hrilin mi tu emoin khuwa alum thut chan a hriat theilo nan anti boy ani arin thu a hrila Max po chu log in antuma a thei big lo hek ani an thrathiam ta cheng chuan Dutch boy system lama diklo awm ringin geostorm khovela a thlen mai a hlau hle a ama china hrang a in arab thak zokin khovel mihring zong baka khovel ati chevek theiani ain biak zo chuan rampon lammi silai nen anlo lutta cheng chu biru manin a him thei hrama chungmi de chuan chenga laptop le dashboard chungchanga data zong chu anlata vek mai atuka chuan Max chuan cyber security expert dena chu database diklo te zong chuak turin angen topa dena chuan enqual velin mi tu emoin mainframe chu hackin weather information chu a delete ti an thra chuak theita space station lama chuan Jake le a team te chuan airlocka chiat na thleng lai video chu lo enin communication tower drive lo tang chu an hu chuaka Jake le ut chuan drive chu hlotling takin an la theya ma se Jake chuan a team te chu a ring zo to lo drive chu a thau palti in dot a hril hloma ut nen chuan arukin database lama kal le in Hong Kong le Afghanistan satellite chu ti chingpen ani ti hrechuak le zelin tu ti nge ti le a chan ero chu an thra theilo chuti lai chuan cheng chu US a Max muturin akala Max bula athil hriat zong le a office a lo lut anom thu te chu hril vek atumani ma se cheng chu mi tu emo hian lo nam thutin kar tlan lai chuan asuta bur mai Max chu tlan phei thuain cheng thi sual mek chu a hnai thuaya cheng chuan a thi ma chuan project pakhat zeus ti chungchang chu hrilin athita chumi hnu chuan Jake chuan Max chu space station lam an din hun dik tak hrilin satellite boina chungchanga sarkara din hun sang tak chelte anin rol arin thu a hril boka Max chu dena bula kalngalin project zeus chu chui chiang turin atita mi tu emo chuan Dutch boy chu ral thuama hmangin adu du khuwa a beitir aloni ma se chu tiang di tur chuan thu nei na sang tak nei mainframe a lock in thei ni angaya chu tiang ti du om an threbok si lo Jake te lo langin Jake chuan Dutch boy chu control ani theinan mi tu emo chuan virus anda ani aring thiam ta
chu thil ti top tur chuan Dutch boy chu reboot angai don ani chumi ti tur chuan president rem ti na angaya ma se an ringam box silo unaw te chuan an buana phena president a enroll an ring tatlat ani Jack phei chuan US mail ma ram te ti chiat nan president hian Dutch boy chu ahman ring burani Max chu president biometrics engtin emo nei tur chuan akala geostorm ven thei ram adu ani Jake te lo lang le in satellite zanhi chuang lai maya chiang lo an hule tatlat mai chu chuan Japana realian tak tak thlenin Mihring za chuang lai an thia Brazila khuwa vot thutin tuile bicha Mihring te chu an khal ta thot mai le space station lampo darkar khatle chan ve hnu loka geostorm thleng tur awang chuan an boi map le a an boruak longa la self destruction alo nung chi a box si mabak a kau mange Jake le atim te chuan ti thei an nei tlem ta hlea space station chuan khovel aden lo nan ti chiat vek an tumta ani chulaya scientist zong te chu an himnan chulai mun chu chhuah san turin an phuta suau mai chuti lai chuan Jake chuan team te zinga pakhat dan kan chu Dutch boya virus da tu ani a hrechuaka anin sualta dan kan chu tukverdar thalang kia chuan tlachuakin van thengrenga riarun remzai rel veta khovel lam alo lang lea Max chu presidential speech program a om ve a secretary of state Leonard chuan lo mu in thil dik lo om ti in alo zota Max chuan president in Dutch boy man ruata na ahman chungchang chu zeb nei loin a hril tavek mai Leonard chuan project Zeus chungchang an zo le chuan Max chuan chutiang a hril lawa a hria chu mak ati hle a Leonard chu an buina zonga akai kuang berani ti a hrethiam ta Leonard hian president chu Dutch boy buina pu thuka adin hun lua atum aloni chutia Max an thilom zia a hria ta ka chuan Leonard chuan tha atuma mase Max chu a him thei frama agent sara muin an pani chuan president kidnapper a biometrics manga Dutch boy reboot na phalna pek tir an tum don ani sara chuan thil diklo om ti in asilai a met puaka president chu garden mun him lampan pui ngalin sara chuan gat te chu abei thuta president chu Max nen kara an phur dai mai kar chunga chuan thilom dan chu president an thril fia ngal bok Leonard nauten mantumin an ve ngal chuti lai chuan tornado rap thak zet chuan Mumbai nuain Russia po boruak lumlutukin mi za chuang lai alo ti hlumbok space station lo langin crew zong de chu khovela kir turin boruak longa an lut supa ma se Jake le yut chu kalve du lowin Max 10 president biometrics an nei vele Dutch boy reboot an lo tum don ani khovel lo langin Max le sara chuan Leonard chu an lo man fel theya Leonard la chu ama awangi mitam tak an thia wangin alain chir ei lo ti chuan president chu mission control headquarter ruai ngal vatin a biometrics chu an nei theita president chuan video call manga Jake bia in lom thu a hrila Max chuan a unaw pa chu athidon ti a hria chulai huna a kaltir wang chuan ngai dam adila ma se Jake chuan afanulo enkol saktura cha in man mo takin Dutch boy reboot tur chuan atlan ngal youth nen chuan hlotling takin an reboot theya khovela chiatna thleng mek chu reilo te chungin are ngal mi mai Jake le youth ero space station chemeka an latang thung Jake le youth chu satellite lui to taka chuan lut topin tumlam nei lo chuan an thlok chuak roi maya an space station chemek chu ra khata tangin an thlir wanga ma se an la himbik chuang lo mission controller scientist te chuan an satellite chuan chu lo mulawin satellite dang nen an zom tira Jake le youth chu an him theita ani tharuk nu chuan Jake po space station thara thok le in Max nen a inkar po athato hle a an unaw chuan an thok dun ta ani hena chuan Mihring te kan hmalam hunatan kan tho ho phot chuan kan dam kho chuak ze lang ti in hnu alo khara khati zong kha ni sela video munam tak tak te
kan en le zel thei nan like le share kha min lo war sak sham don nia.